Oh, KCTVS scooter. Hianin hotel ten lo nei ve renga. Chuan tuna hian an hotel a hianin lunch min bua sai sakani. Oh, van tui don ve hey, chi sang ei tur min bua sai sak ta rice te sar kavina hian engin ei du ang ati a ma se eng lo ka tia du ni mai thil tui over po ngai lo ka tia chan chu tun lai chu in dai ta ngai a ma se in dai ta ngai chung pon hei asial top ani chuan hotel hi room som oma mo chuanin anuam em maya ei tur kan ei zo a mo an hemi hi hotel ani nga lawang an mani hotel hi room som vel oma chuanin ei tur ti an sian tui khop maya hei tui nai lu tu ei cha khop mai veina hei sar ka vina hianin lunch min treat don ta ni o hei sial khop maya sel rim takani hi an hotel chung ania chuan sial hlom khop maya an ni hian hotel an lo nei awang hian an hotel hian kan han lut don ani chuan hei hi an hotel hming chu ni LBL Lodge ani a room hi room som vel a omani hmel Kupol te ri tram to em ani chu det ut bek eng zangi ran mana tu kina mo pasal thei ve khoi tangin lo le ya itit lo mo lo kupol te hian det ut azwar ani so hei ei tur lan pa in hei hi an hotel ani a nakina in biak du chuan number kan lo dang hemi hotel hi a chan chu lodge hi hai atanga lo thleng mi khwal chi hrang te an nei thin awangin atangkai em maya room som le ka oma a omna hmun hi bongko na tangin lung lei road an mani storeroom KCTVS scooter an zop na chung a khan ani a hian hotel atanga lang thei sin lung lei road ani a building hi a chaka po hian hei MP girl hostel a om bu ko ni ko na bus service reng boka building po achang kang khop ai hei room sang a oma room chung kha in thayang tiro
room chung kan en dawn ani ta hian room khai an room chu ava changkang ve room chu hei double room ani mo double room ani nge le kai double room ami hei twin bed ani chu kai apa nom pel ve var sar mai to vidai mo chin dan me kam chin don man le kan mu nga mi do la don man le to mo chin a cha kom hei chuan hei company hawa chuan sang thum plus GST tax sang thum chuan ei in kha chu a free lawanga thiro breakfast free a free mo sial hle mai heta hian thom hnu dan na vel te po oma ti chuan hei a view a nuam em maya ti hianin hong chin lokang wow ki bong kon a view a nuam khop mai hei thiam đến máy hay ta cùng một hai lời nghe aizawl khua hi thui tak ta en thấy này thiam thiam đến thiam đầu thì bảo là an so la ya sonin bong kon traffic point te po so lo lang tan so traffic point tak so lo lang traffic point na tangin he hotel hi la lo ani chu van nuam don em chuanin tunga kan chho le ang tu na hian KCTVS showroom thing tlang district rana tanga hemi TVS scooter la du te bike la du tan pon an hotel a hian a thlen ngal thei ni chu a book thei ni chu khai hei he tai common room te po anuam khop mai hei anuam ani hei ta hian hei single room ani ve thung ta khai anuam hle mai thleng du tan chuan du thu sam ani chung kwa pon a thlen thei don ani hi nu pa mo nuam khop mai hemi room a lo thleng du tan khan KCTVS showroom chunga ani chu a om hi hotel an lo nei ti reng kan lo hrela wa hei a chhung po nuam a rim po tuya a fresh thiang him bawk ani chu bathroom toilet thiang him deuh om boka hei hi an bathroom chhung po changkang ani chu hei kan in kan lang ve te wange chuan heta hian khai so te oma in bual na te om vek buka a view po nuam ani hian view eng nuam em mai om boka chuan mu chunga TV en theina a om boka ni chu du me zar theya tin ta hianin tui te po lung thei ani ta hian chuan ta hian koneka tui lung mai tu ani hei ta hian no tui lum na om vek boka chuan avan nuam em engkim hi abu ang thlap ani wardrobe a om vek boka thunna ti na te oma
tah hian kawr khai na an vek bawk a chuan tah hian thil engemaw han dahna tur te pawh awm thlap chu kan chhuah san tawh ang lunch kan zu ei lawk ang e khati zawng kha ani hei hi common room thian te nena inkom khawm na te pawh nuam em mai a duh thu samin a nuam ani chu kan duh tawk tawh ang bye bye vek ule